Tihdan danglam deuh, kalphung danglam tak tak si lo a ni thei. Kalphung thar kan ti anga, a hming kan vuah hran anga, tlemin a tihdan kan ti danglam anga, mahsela a chhunga a zia tak tak kha chu kalphung hlui ang tho kha a la ni thei a. Kan tihfuh loh phei chuan mipui beiseina tithlawnin sawiselna tawrh zawh loh khawp tuarin term khat chhungin kan sawp chhe vek thei ni. Thil thar heti hian ka ti dawn va ti ve lawih si, ti puitling leh tak tak si lo, rintlak awm tak tak si lo khan kan awm thei a. Kalphung thar tlangaupuitu upa lam deuh te chu hun tawp lamah insiam tha leh hman tawh si lovin kan thlan khur kan luh ni thlengin nui tet tet chunga phum kan hlawh hial thei a ni. Awle, vawiin hi July ni thum 20 26 a ni a, mipui a awih lo ngaithla leh ang. Tuna kalphung thar sorkar tibuaitu ber te chu Congress leh mnf party te sorkar laia an theihna zawng zawng nena a par tlantute Tuna he kalphung thar sorkara theihtawp chhuah a zak miah lova rawn ham buan buan ho te tho kha an ni a, heng ho tihchhiat theih loh tura zpm sorkar Pu Duama hruai mek hian tan lak ruk dan lo thiam mai teh u. ZCHL Mar. Zpm Minister leh mla te hriatah hei hi ka han sawi ve teh ang. Sorkarna indin tir phawt atang khan party dang chuan engtin nge zpm party hi kan tih phelh thei ang tih rilru pu ngar ngarin tun thleng hian mipui hriatah sorkar boruak chu khi awm angin an la sawi reng cheu a, mahse sorkarna kum 40 deuh thaw lo kalpui tawh ten Kan ram min thlenpui chin hi mipuiin an hre em em a, state dangte kan um phak loh zia hi a ngaihtuah pha chin chuan an hria a. Tuna Minister leh mla te rilru dang pu ni awm anga an sawina cheu hi engah mah ngai suh u. Ram inhmangaihna leh indik bikna te hian ram hmel a la ti tha dawn chauh. Rilru dang deuh put duhna te in lo nei palh ange. Mla nih harsat zia hi ngun takin ngaihtuah tlat ula, lawm hle rawh u. Lungawi lohna neia sorkar in ti chhia nih chuan dam chhungin mi nuihzat leh ngaihnep in ni mai ang. Hun kal tawha sorkarna tibuai tawhtute dinhmun leh ramin a nih tur ang a nih phak loh zia hi nang leh i thlah lawm zel turte tana i pawimawhna leh i theihna kha rinawm takin buan tlat rawh. Zpm party pawh ka ni lo. Mahse, ka lo dream thin dan chuan, tun anga in kal zel chuan 2028 inthlan leh ah hi chuan mla 34 hi a tlem berah in neih theih ka lo ring ve tawp. Mnf leh Congress sorkarin kan ram an lo hmangaih loh zia leh mipui moral an tih khaw loh nasat zia siam tha mektu in nih hi ka lo thlamuanpui ve tlat thin. Khiangawi a pu. Pu Editor, nang leh he channel ngaihlutu zawng zawng te chibai ka buk a che u. Ni 18 thla ruk 2026 nilai thaw tan tlai khan bawngkawhna ka awm lai takin ruah nasa tak maiin a lo sur a, kawng chhuatah tuihawk a tling pung mai a, a luan luhna kua hnawhtu a tam tih a chiang reng mai a, bottle ruak hi an lang nuai nuai bawk a, Ruah sual apianga hetiang a nih chuan kan kawng chhuat saw a tlo tur angin a tlo thei dawn tlat lo. Chuvangin Bawngkawn Local Council emaw, yma hotuten emaw an mawhphurhna a ngaiin rang taka tuihawk a luan liam zung zung theih nan hma han la teh se. Kawng a chhiat hma lutuk chuan mi thenkhat ram hmangaih tak tak ni awm takin an lo rak leh chul dawn si a. Bai kawng tha duh Aizawl. Pu Editor, Opposition Facebooker leh Youtuber ho chuan zpm chhung inkhawmna a Chief Minister thusawi chu an va khel leh nasa bawrh bawrh vel e. Opposition te u, mi chhung inkhawm thusawi lai bithla duk duk a react tur zawng lovin in pu ten in party chhung inkhawm a Assam Rifle chhuak lemchan thu leh Party hrang hrang hlasak tur thlanlawkna thu te kha react ve zawk ta che u. ACDP sem theih loh ringtute. Mimawla chhuah te kha riak ve ula, Zoramin hmasawnna tur sawi lova Central lama Majority na state neih tlem tawh avanga sakhaw humhim ringawta ram lak tum te hi riak ula, a thlawhna sum sem tak ngial pawh modify ngam tawh loh inpu te thu leh hla te hi haider sak bik lovin khel ve chiam chiam ta che u. Ka hrilh ang che u, mi party nam thluk tuma a thim a var thlu lova dawt in sawi vak vak chhung chuan Zoram mipuite hian kan thlang lal ngam tawh nang che u, thu tak, thu dik sawi ve tawh teh u. Sorkar lai zpm hnathawh fak chungin chu ai tha policy leh tih hlawhtlin tur manifesto tha vawr tawp min hlui ve ula tichuan tlemin mi leh sa in nei belh ve hret mai thei sin. Mite sawisel ngawr ngawr a ram lak tum chu a 77 kum style tawh em mai. Thangtharin khatiang thil tenawm leh rintlak loh tactic kha an apply pui peih tawh lo che u. Tenawm taka mi sorkar dinglai nam thluk tum hi maw a Kristian lova a piangthar politics lo hle bawk. In pute kha Kohhran upa an ni ve thluah a ni lawm ni? Mosua leh Joshua intehkhin te chu sawi loh, an tehkhin thu sawi ve chhun Israel te Aigupta atanga an chhuak a, an kelsakanna bel nen lam an chhuak ti si a, chhuak hlek si lo te kha ngaihnawm takin han riak ve teh u, ka request a che u. Pu Editor, Opposition Facebooker leh Youtuber te hi mi chhung inkhawm thusawi lo bih thla a aupui chiam chiam a, mahni pute dawt sawi dah tha tlat si te hi awmdan tha lo kawh hmuh ve teh khai. Remremi pa Aizawl. Short break i lo nei lawk ang. Khawvelah hian technology hian hma sawn zel a, India ram hmun hrang hrangah pawh hemi online a ko theih dan, taxi ko theih dan hi hman a ni a hlawhtling takin Mizoramah pawh hianin mipuite awlsam zawkna turin hman a ni ve dawn a ni. Tin, a ret thuah te pawh STA in a rate a tuk ang, reasonable rate angah hian kan kalpui theih kan inbeisei a. Dodalna han tih kha a la awmin ka hre lo a, amaherawhchu la hriat chian lohna hlauhthawnna a ni ber ang chu. Hlauhthawnna nei a registration la tih loh hian a awm a, heng pawh hian an duh lo a ni lo a, an hlauhthawnna Tha lo zawk a ni ang tih hlauhthawnna an nei ni mai a. Tin, chutia dodalna a la awm lo a, heng ho an ni ho zawng zawng pawhin an la rawn register vekin ka ring a. Mipui mipui tan an khawp kham loh chuanin permit te pawh tul anga pek belh chu a ngaihtuah thei ang. Tin, zirtirna dik lo helai hian a awm deuh a. Chhiah lak tur tih ang zawngin zirtirna te hi a awm a, a awm reng reng lo a chhiah lak tur ang zawng kha. Platform fee kan han tih ang te hi chu maintenance a ni mai a. Engineer ten an thut chilh a, englai pawha an ven a, command room ah an duty a ngai a, chung ang maintenance atan leh an hlawh atan te pawh chuanin kan la ni dawn a, khatianga a hranpa chhia lak tumna a awm chu a ni. World Cup enkar lakah Pu Duama thusawi kan ngaithla a, chhungkaw pa berin Chhungkaw tana hriat tur pawimawh a rawn sawi hi a thain a ngaihnawm ka ti hle mai. A thusawi turah pawh tawngtaina nen thlap Pathian a lo rawn thin hi a ropui ka ti. Kei neutral dik tak hian ka tan tulh tulh mai. An sorkar theihna chhanah Pathian vang a nih thu a sawi rualin Pathianin hmanrua pahnih pawimawh tak hmanga sorkar tir an nih thu a rawn sawi a, pakhatna chu anmahni an party mite thawhrimna a ni a, Pahnihna chu neutral mipui sorkar tha duhtute vang a ti a, a dik ka tihpui khawp mai. Keini neutral dik tak sorkar atanga mahni mimal hlawkna beisei miah lote hian kan thawh hlawk ve hle a ni. Media lamah leh titihna kan lo tang ve a, an sorkar theih nana Pathian hmanrua chu kan ni ve chiangin ka hria. Ram lak tur an la ngah thu a sawi te hi a va dik em? Kalphung dik lovin kil tin maiah hian kan lo kal nasa tawh a, kalphung dik pangaia kal leh thei tura ram lak let leh tur pawh hi a tam hle a ni. A sawi that zia hi ka sawi seng lo, thil tak tak ngaihtuah mite chuan a tha kan ti vek ang. Ngun taka lo ngaithla vek turin ka sawm a che u. Mister Free Thinker. Pu Editor, Zoram mipui au aw, thu kan lo thawh ve leh teh ang aw. Kum sangha zakua 86 ah party pakhat, Mizo National Union, MNU, a lo piang a, chuta President chu tuna kan Chief Minister hi a ni. Remna kan neihna kawnga a thawh hlawk zia chu mitinin kan hria, mitin fak a ni. Mahse, Sangha Zakua 87 a mla kan thlanah chuan Pu Lalduma chu a tha, mahse an tlem em mai tih niin MNU mla candidate ho chuan dahkham an chan deuh vek a ni. Chumi hnuah MNU chuan PC party nen DP party kan din leh a, chuti chung pawhin kan la tlem avangin tha min tituten min puih loh avangin DP in MP atana a candidate chuan vote a hmu tlem leh hle bawk. Pu Dua, Chief Minister atana duhtute chu mnf ah lutin Sangha Zakua 97 ah mnf atanga an chhuah MNFN party din a nih kha chuan a lo lian deuh tawh a, Sangha Zakua 98 mla inthlanah pawh MNFN candidate te dahkham chawi lo an tam tawh. 2003 mla inthlanah chuan mi pahnih, Pu Lalduama leh Pu Andrew Lalherliana te chu thlan tlin an ni. Kum 2008 ah pawh hma an sawn hle. MNFN chu ZNP tia thlak a ni leh ta a, 2013 mla inthlanah erawh chuan mla pariat vel nei ngei tura party dangte pawhin an ngaih laiin hel thawhpuia puh an nih tak avangin vantlang rin dan an pha ta lo na a, pahnihna an ni ta nual a ni. Party pahnihte insawrkar chhawk ninna leh Pu Lalduama Chief Minister atana duhna lian zel avangin ZNP pawhin hma sawn chak hle a nih kha. Chutih laiin pawl hrang hrang hruaitu duam tak tak mipui erawh chu nei lem lo te leh PC party te nen ZNP 2013 kuma mla inthlana mla constituency tina vote 2500 atanga 5000 nei tawh te chuan Zoram People's Movement, zpm, an din ta a ni. ZNP hi MNU tiat lek bial tin deuh thaw a candidate te dahkham chawi ang kha ni se, zpm hi an din duh ang em? Din pawh ni se an tlem em mai, an sawrkar zo lovang kan ti leh lawng maw? Hetih lai hian ZNP party chuan President Pu Dua duh danin zaizap tak leh rilru zau takin zpm kan ni tawh a, tumah mihlun kan awm lo an tih laiin thawhpui dangte leh a sorkar hnua lutte, mahni lawka lo lutte chena zpm-ah mihlun kan awm lo tih han chang chawi viau hi a zpm lo hle a, a Pathian thu lo hliah ka ngai. Pu Lalduma leh a hote an tlem tia zui duh ngai miah lo ten MNU, ZNP-a kum tam tak tha leh hun leh sum tam tak lo senga lo zui tawhtute hi chu dah lal se, hmakhalh tum lo se chu a ringtu zia ngawt ang mawle. Tlanabi Bazar veng. Mizo Taxi Mobile Application chungchang hi a hriate sawi atangin ka hmuh dan tlem azawng kan sawi ve teh ang. Mizo Taxi Mobile Application mi sawi eng atanga ka lo hmuh ve dan. Bai Malsawmkima pakhatna Platform fee Hei hi department lamin chhiah tax a ni lo an ti a, mi thenkhat ten chhiah lakna a ni an ti thung. He thil hi taxi hmangtu ten an taxi hman man piah lamah Mizo Taxi Mobile Application enkawlna tur sum an pek belh ngai a ni a, a hming chu eng pawh ni se mipui sum laksakna dik tak a ni. Pahnihna, STA rate aia toa taxi hmanna tur a ni. He application hmangtu lirthei khalhtu hian STA rate ang chu a bo a bang awm lovin kim biaiin a hmu dawn nia sawi a ni. He application enkawlna tur hi taxi hmangtu mipui ten an taxi hman man bakah 6% atanga 10% an chawibil zel dawn a. Hei vang hian mipui taxi hmangtute hian An taxi hman man tur hi STA rate aiin 6% atanga 10% zel a tovin taxi kan hmang dawn ta tihna a ni. Pathumna, Application enkawlna hau tak. Mipuiin an taxi hman man atanga 6% atanga 10% an chawi hi he application enkawlna tura ti nih thu department hotute hian chiang takin an sawi a ni. Tun dinhmunah Aizawlah hian four wheeler taxi 3781, two wheeler taxi 3321 leh auto rickshaw 400 vel awm mek niin STA member ni mek pakhatin a sawi a, heti a nih chuan an zavai belhkhawm hi 7502 an ni dawn tihna a nih chu. Taxi leh auto rickshaw te hi hmun nga then niin. hmun khat zel nitin an indin chhawk thin a, chutiang ang chuan taxi leh auto rickshaw te hi nitin sang ruk vel an service dawn tihna a ni. Pakhat hian ni khatah cheng sangkhat zel lo tlan chhuak angin chawk rual chhin ta ila, he application hman man tura mipuiin ni khat, thla khat leh kum khata kan sum thawhkhawm tur chhut chhin ang. Ni khata an hlawh chhuah tur zawng zawng hi cheng mak ta duai ruk, nuai sawm ruk vel ni tura beisei ni. Heta tang hian he application enkawlna tur platform fee 6% to 10% sorkarin a la dawn a, a tlem berah 6% a la turin han chhut chhin ila, cheng nuai sawm ruk atanga 6% chu cheng nuai thum leh sing ruk a ni. Hei hi mipuiten nitin an taxi fare atanga kan sum chawi tlingkhawm tur a ni. Thla khatah taxi fare atanga mipuiin Mizo Taxi application enkawl nana kan sum thawh tur chu thla khatah tlem berah ni 25 service thina chhut chhin a ni. Ni 25 leh cheng nuai thum leh sing ruk pun tir chhuah chu cheng mak ta duai kua nuai thum sing ruk a ni. Kum khat chhunga mipuiin Mizo Taxi Mobile Application enkawlna tura kan taxi fare bak kan chawi belh tling khawm chu cheng Vaibil chhe 11, nuai 23 leh sing hnih a ni hem mai. He Mizo Taxi Mobile Application hi heti taka application enkawl hau tak hi a nih kan ring reng em? MI, Hei hi mi tin ange mawni? Digiride neitute sumdawnna enkawlna tur sum khiti zozai khi engvanga sorkar hian mipuite hi min thawh tir tum tlat nge nih le? Bai Malsawm Kima, Department lam sawifiahna ngaihthlak chhunzawm ila comment section lamah kan ngaihdan kan dah dawn nia. Mizo taxi hi chiang taka tarlan ka duh chu tute emaw eizawnna mek chiak emaw laksak tura emaw a duan a ni lo. Taxi leh auto rickshaw neitute tih luih an ni lova, mipui pawh tumah he application hmang tur hian tih luih an ni hek lo. He application chungchanga order chhuang khan he app hi mipuiten sawrkhar rel dik taka passenger phur chi lirthei an man theihna tur atana Duan a ni a, he application hmangtute leh a hmang duh lotute inkarah pawh mipui tan inelna thianghlim a chhuah theih hi sawrkhar chuan a duh ber leh a tum ber a ni. Tin, tunlai hian mak deuh mai chu he Mizo taxi chungchangah hian thu mak tak tak hi a rawn chhuak a. Mipui rawkna, sawrkhar sum tuakna tih te a mipui ngaihdan a dik lo zawnga hruai tumin nasa takin tan lakna a awm niin a lang a. Mak ka ti em em mai chu mi veng va kan tih intellectual circle atang te pawhin zawhna hi kan dawng chawt chawt mai ni. Chutiang chu ni a. Vawiinniah hian ka sawi nawn duh chu he Mizo app hi mipui rawkna emaw sawrkhar sum tuakna emaw a ni lo a ni tih hi Tarlan chiang ka duh a ni. He app atana registration man leh platform fee beitham te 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 hi sawrkhar sum bawma phun tura lak a ni lo. He app intunnunna tur a in self sustain na tur atana hman tur a ni. Chu project piah lampangah chuan chumi a hmanna piah lampanga hlawkna a lo awm ve a nih chuan, Sawrkhar leh NIT in Digiride in 50 50 in a insem ang tiang lek hi a awm ve chauh zawk a ni. Tuna Mizo Taxi platform pi atana kan lak tum te hi a 6% laia kha khalaia te kha kan sawi vawng viau a, khalaia khan ngun takin han kan en chiang ta ula, a minimum kha cheng nga a ni a, a maximum a kha cheng 10 a ni chu. Engti kawng zawng mahin sawrkhar tana zuk itna tham kha a ni lo reng reng a ni. Mipui zuk rawkna tur tham kha a ni lo reng reng a ni tih lai kha a chiang thei awm e.